Beiseina aw, thlirtu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk a che u. Pinky hau hnar ka ni a, vawiinah hian hei Beiseina aw studio ah inleng duhawm tak mai Pastor Arbiak Thansanga kan nei a, Pu Sang chibai. Chibai le. Vawiinah hian hei kan sawmna ngai pawimawh a, i rawn leng lut thei hi a lawmawm kan ti a, tichuanin zawhna hrang hrang kan lo inbuatsaih ve a, chungte chu kan han in kawm ang a, tichuanin kan thupui tur chu Kristian chhungkaw hlawhtling nei turin tih kha a ni a, chung atang te chuanin zawhna te hi a lo lut ve thin a, chung zawhna lo lut atanga kan han thur chhuah te atang chuan kan han zawh dawn a ni a, umm thil tam tak sawi duh a neiin kan ring a, ah kan kan inzawh tan hmain eh in hmelhriat tirna tawi te ka han nei hmasa phawt dawn a ni. Pastor Sanga ah Pu Sanga ah hi eh kum sawmli chuang zet mai Mizo Conference hnuaiah eh Hna hrang hrang thawkin rawngbawlin a lo pen kual ve tawh thin a, zirtirtu hna te, headmaster leh principal hna te, tin chu mai bakah Mizo Conference Office-ah director te leh executive secretary hna te pawh a lo chelh tawh thin a, tin chutiang hnuah chuanin Mizo Conference president dinhmun pawh tram hnih lai mai a lo chelh tawh a ni. Tichuanin a pension hma kum hnih chhung khanin North East India Union hnuaiah Field Executive Secretary hna thawkin a lo a hun a lo hmang a. Tichuanin kumin January ni khat atang khanin a lo pension ta a. Vawiinah hianin hei hrileng karah te eh Pensioner te chu a thenkhat tam tak phei chu an lo an tawmim in ka ring a ih hri te mahse ani erawh chuan kan sawmna ngai pawimawh a kan hun a hun hlu tak min rawn pek avangin lawmthu kan sawi nawn leh a ni. Tichuanin ahh kan zawhna te kha ih kan inzawh tan hmain a mahni nge thu kam hnih khat han sawi duh phawt teh a ni em aw. Ah vawiinah hian beisei hian aw Staff te leh helaia studio enkawltute chungah ka lawm hle mai, hun tha tak min pek vangin ka lawm hle mai. Kei tehlul min kawm duh hi ka lawm e. Keini deuh i hun hlu tak mai remchang mi han siam chauh vang kan lawm a, kan zawhna pakhatna atang chuan i han tan nghal tawp mai ang aw. Pakhatna ah chuanin chhungkaw pawimawhna i hriatthiam dan Kha mi han chhang phawt mai la, a kar lakah te pawh kan rawn zawt zel dawn che a. A huphurh awm hle mai a, chhungkua hi graduate harna ber leh subject har ber niin ka hria a. Amaherawhchu vawiinah hian ka ngaihdan te leh ka lo thlir dan te ka han sawi mai dawn a. Tiang lampanga mi thiam bik leh specialist ka ni hauh lo va. Amaherawhchu chhungkua pawimawhna ka lo thlir ve hmuh dan chu Khawvela thil lum let leh engkim kan boruak tawn leh khawtlang, society leh kohhran chhiat leh that te, ram chhiat leh that hi chhungkua in tan vek mai a. Chhungkua hi engkim bul tila a sual awm lo mai mang e aw tih hi ka lo thlir dan a ni a. Chhungkua hi fuh silang chuan vawiin anga khawvelin buaina tawh luai luai te, corruption te, harsatna leh hlemhletna te thil hran hran hi a awm lo thei ang a tiin ka ngaihtuah hial a ni. Ngawt mai. Tuna khawvel tun dinhmun te pawh han sawi tel ta ila Russia in Ukraine a run a ni a tiraw? Khang te pawh kha Kristian chhungkua atanga lo in din ni ta se an thleng ang em tiraw tun dinhmun kha. Chuvang chuan chu chu chhungkua hi a pawimawh hle a ni tih kha an lo sawi ve lawk ang a. Tichuanin zawhna pahnihna kai leh tai lang ih chhungkaw hlim leh hlawhtling nih theih dan lungphum chu Enge ni ta ang? Kan hlim theihna dan tur chu a enge lungphum bik te chu awm teh reng em ni? Nupa insiam mai kha lungphum chu ni mai em? A lungphum chu awm teh meuh ang. Kan Pathian thuin Psalm number 27 chang khat leh chang hniah khan Lalpan in a sak loh chuan a sa a satu te chu an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a ven loh chuan a vektu chu an. an meng thlawn mai a ni. Chuan rim takin in thawk a, thawhrimna rah in ei mai a, a ti a. Chuvang chuan Kristian chhungkua hlawhtling siam tur hian a foundation, a tobul, a lungphum ah chuan Lalpa a nih a ngaiin ka hria hmasa a. A dik chiah. Kristian chhungkua din tur hian Kristian nih ringawt hi a tawk lo a ni tiro maw? Tawk lo ve. Khalai khan han sawi belh leh ta ila. Hei tunlaiin mi tam takin nupui pasal an innei ve ngawt mai a, chhungkua ka din e an ti a. A then chu biakin hawng lem lovin kohhran dan thianghlim pawh ngaihsak lovin an inriah buk thingfawm mai mai a. Amaherawhchu fanau te lo nei a, Kristian chhungkua an ni emaw chhungkua hlawhtling tak din hi an duh leh hnuhnawh si a. Chuvangin a lungphum berah chuan ka lo hmuh dan leh ka hriatthiam dan chuan hei chhungkua din dawn chuan kan nula tlangval lai tanga kan rilru ngaihtuahna a kan lo chhungkua eng ang nge ka din anga eng ang chhungkua nge ka nei duh a eng in leh lo nge ka nei a engtin nge ka chhungkua ka enkawl ang tia nula tlangval lai tleirawl lai atanga lo ruahman lawkna a nei loh chuan a awm loh chuan A fuh thei lo, a bul tanna chu inneih ni lovin inneih hma ni zawk. A dik chiah mai tiraw? Tawng kha va khatia va inngaihzawn a, inngaihzawn tawh hnua ah tih ai chuan inngaihzawn hma atang pawn eng nula nge ka duh, eng tlangval nge ka duh tih atang khan lo mahnina lo Ziah lawk, lo thai ri ruang lo neih lawk kha maw a lo dik hle dawn a ni. Aw, Kristian kan nih ang hian Bible chuan thufingte bung 60 chang khat leh chang thum leh chang kuah khan hei ka rilru awm reng thin. Chutah chuan heti hian a tia, Rilrua lo ruahman lohna chu mihring chan a ni, a tia. A chhanna erawh chu lei chhanna tia kan tawngtai kan duh chhanna chu Lalpa hnen atangin a ni, a ti tlat mai a. Tin, Kan thil ruahmanna chu Pathian hnenah kan dang, i thil ruahmanna chu a ti nghet ang, a ti a. Tin, changkuana kan en leh chuan hemi min a kawng a ruahman a, a ke pen erawh Lalpan a hruai thin a ti a. Chuvangin inneih hnu ni loin a lang tlat, inneih hma atang atanga thinlung ruahmanna, duhthusam, tawngtaina kan lo hlan thin kha a lungphum chu niin ka hria. A dik ang. A dik chiah a ni. I lehkha te pawh kan zir a, maw? Pawl sawm matric kan han pass khan kan kawng tur kha kan thlang nghal ta a, doctor nih tum chuanin eng nge a tih tur? Science a lak a ngai a, maw? Khangte ang zel khanin i pasal leh nupui tha nei tur chuanin heta tanga a lo duan lawk loh chuan engtin nge a hmuh tirh tirh apiang kha a fawm rik ngawt chuanin a hriat thei ang tiraw? Chuvang chuan. Khalai khan kan lo inrawn leh lawk ang a, kan inkawm ta sa sa a. Hei miin nupui emaw pasal te nei dawn hian eng nge ni a rilrua a dah pawimawh ber, priorities kan tih ang chu tih hi ka zawhna awm fo a ni a. Hei mi sawmnga chuang zet mai dan thianghlim ringawt pawhin inneih tir Pathian zar ka lo nei tawh a. Ropui hle mai. Chutah chuan Marriage counselling a ka zawh fo chu hei hi ni tlat mai. Chhungkaw hlawhtling nei turin enge i ruahman hi i rilru put zia ka ti a. Tin, tlangval hnenah chuan nupui nei mai turah chuan enge i rilru a i dah hmasak ber ka ti thin a, nula hnenah pawh enge i dah hmasak ber ka ti a. Chutah chuan enge ni I nula neih turah hian, i nupui neih turah hian a sakhua mi em tih hi i zawhna hmasa ber a ni em? Nge a hausa em? A hmeltha em? Enge a chhungte? Eng enge nia pass? Tih te hi i zawhna hmasa a ni em tiin ka zawt phawt thin a ni, a hmeichhe mipain. Amaherawh chu han inzawt chiang ta la, min an thinlung min phawrh sak duh sela. Mipa tam ber hi chuan A hmel tha em i bialnu chu? A ni tlat mai a. A ni tlat. Tin, min mo an han nei a, in mo nu chu hmel tha em? Tih kha ni tlat. A sakhua mi em tih chu? A sakhua mi em tih kha zawhna hian la lut vak lo. A fel em tih a ni leh a. A ni leh daih. Aw. Tin, a ni leh chuan a ni chu eng nge zir sawrkar hnathawk nge nia eng nge ni tih a nia. Amaherawhchu Kristian chhungkua hlawhtling din tur hian. Enge pawimawh ber ang aw tih ka zawh thinah chuan kei chuan ka hmuh dan leh ka ngaih dan sawi mai tur ka nia min zawh ang khan. Tah chuan a pawimawh ber chu number five thleng dah te sawm tam tak a awm thei ang. Pakhatah chuan Kristian chhungkua hlawhtling din tur chuan sakhuana, Kristian chhungkua din tur chuan Krista neitu a ni em? Mi piangthar kha pawimawh hmasa ber. Aw, piangthar tih chu tawngkam thar a ngai ta ila. Krista neitu tih khan dah mawl mai la thain ka ring a. Pahnihna chuan Hriselna hi pawimawh khawp mai. A ni e. Invawng mi. Tin a pathumna chuan taima, taimakna. Hei hi min an zawng ngai lo. Tunlai ah chuan. Taima A taima em. Aw. A nih leh Pu Sang tiin min zawt let fo thin mai a. A nih leh enge ni hmel te, hausakna te, degree te pawimawh lo mi an ti thin. A tian chu chawi la vawiinah hian sawi vek chi a ni dawn a, hman pawh kan hman kher lo vang a. Hmel te hi thlirna hmasa ber tlangpui ni mah sela chhungkua han din tak tak chuan Khang kha chu a lo pawimawh lo ka ti lo va, pangana leh parukna ni phai aw ka ti hial zawk a ni. I thusawi atanga ka ngaihtuahna tuna rawn lut chu maw? In sak in sak dawn khan enge kan din hmasak kha a foundation kha kan ti ta a tiraw? A ban khur nghet leh. Aw ban khur nghet leh nghet loh khan ta in kan sa zo ta a, a chung berah rawng kan hnawih ta a mawi leh mawi loh kha a hnuhnung a ni ta a ni. Chu a hnuhnung berah kha Kan lo ngai pawimawh hmasa ber thin avang zawkin Kristian chhungkua kha kan lo din hlei thei lo zawk lo ni tih ka ngaihtuahna a rawn awm tunah khan. Tunah khan i chuvang zawk chuan chu tuna kan sawi a sakhaw mi em tih te kha i a banah khan an lo chho zel kha lo nih chu maw tiang khan chu chu a pawimawh hle mai. Mahse a tam ber chuanin I bialnu hmeltha em? I bialpa hmeltha em? Ah, i mo in monu hmeltha em? Enge tho, enge zir? Aw, khang kha. A kan lo buaipui a. I Krista lungphum a, phum lovin. Pawimawh hle mai vawiin ka inkawm chu. Ah, tichuanin a pathumna ah hianin kan han a pathumna han ti deuh thlup thlup ila i kan lo ziak lawk sa tawh ang reng bawk sia. Chuvang chuan inneih hnuah engtia chhunzawm tur nge Kan han ti leh dawn a nih chu. E, a chhunzawm dan chu mi hrang hrangah duh dan te pawh awm hrang thei a. Amaherawh chu mimal zawt min ni a. Helai hian ka rilru a lo lang chu Mi in chem a lei a, chem kha a thir in ang vek mai thei thenawm te lei nen. Amaherawh chu kan enkawl dan chu ka chem kha hriamin a tlovin kan chem khan hnathawh theih a nei dawn a ni. Aw enkawl a nih chu. Chuvangin chhungkua pawh nupa pawh kan in enkawl dan a zirin kan mawiin kan mawi lova kan hlawh kan hman tlak in hman tlak lo va mi in chem a enkawl loh chuan a ta hriam loh chuan enkawl that loh chuan a tui ek a hman tlak loh a vut loh chem pawh a tan pawh hman tlak loh an chhuah mai thei ni chuan en in enkawl khawsak ho in enkawl dan hi ni ber hmasa in ka hria chumi bakah chuan Tunlai mi tam tak an khawtlangah broken families kan tia broken homes chhungkaw keh sawm tin naupang baihvai tak tak te nu leh pa nei lo te pi leh pu in enkawl tak mai mai te ah khawtlang an tam a sawn fahrah te ah chi hrang hrang nu leh pa thihsan tak mi khawngaihthlak tak tak te an tam a tin Chung chuan khawtlangah hian nghawng tha lo an nei a, chung chu enge ni kan tih chuan suahsualna te, rukrukna te, kawng hrang hrang a lo ni ta a, khawtlang tan phurit, kohhran tan phurit, hnam tan phurit ti mualpho tu an lo ni mai thin. Mahse a naupanga te an demawm aiin Fa lo neitu nu leh pa pawimawh hmasa in ka hria. A dik chiah. Ah kha kha in hmuh dan a ni nge ni lo ka hre lo va. Amaherawh chu pawimawh chu helai hian engati nge uirena te nupui pasal then thenna te thlak duhna te a awm thin. Ka rilru a lo awm chu. Kan Pathian thuin min hrilh dan chuan thufingte bung 18 chang 22 kan en chuan helai hian enge ni nupui hmu chuan thil tha hmu a ni. Lalpa duhsakna chang ang tih a lo inziak a. A dik tak chuan nupui kha Pathian pek a ni a, Pathianin duhsak taka pek a, i nupui chu a va lo dang ta ve tih emaw thenawmte nupui hmeltha zawk leh fel zawk helai nula kha tha zawk anga ngaihna te mihring rilru a lo piang set a hi a inrawlh vat thin. Amaherawhchu chu Lalpa pek a ni chu kan nei tawh chu ka chawm lian a ka enkawl tur a ni a Pathian thu a ni. Chuvangin thihna chauh lo chuan then suh se tih te kha min vawng reng ta sela. Chuvangin Lalpa duhsakna kan chan dawn chuan thil tha a hmu a ni, Lalpa duhsakna chang ang a ti tlat mai a. Chuvangin thupek sawp kha kir leh ta daih la. Exodus bung 20 chang 17 te kan en chuan eng nge ni awt suh a ni. Petera chuan awhna chuan eng nge ni no a lo pai a a ti a. Timothea thawn khat Bunghni chang ruk te pawh khan a lo sawi leh a, awhna, awhna in, mi chu awhna in enge chhun tlang chuk a a lo ti ta. Chuvangin thinlung tina tum feizum tak takin rilru natna te, stress te, depression te, tauhna te, lungawi lohna te, inhuatna te, inkhakna te, Chhungkua lo thleng a, chhungkua hlawhtling leh chhungkua tha din thei lohna min siamtu chu awhna sual hi a ni. Lung a awi lohna a ni. Chuvangin i nupui Lalpana pek che khan lawm la, chutah chuan engtin nge kan tan dun ang tih mai kha a ni zawk. Thawh hona a ngai a ni. Chuvangin chu chu a ni ber lawm a ni. Tih hian ka rilru a lo lang a, chumi ngaihtuahna chu a pawimawh hle in ka hria. Chhunzawm, inneih hnua chhunzawm tura chu Lalpa min pek a nih kha pawm a, maw? Bible ina a ngaih pawimawh zia, inneihna a ngaih pawimawh zia chu tawh nupui hmu chu thil tha hmu an ti tawp mai nia. Tichuanin. Pasal hmu pawh ni tho ang chu. Aw, pasal hmu pawh a intluk kha kha chu a kawk tawn ve ve lo ngai ta ilang pasal hmu leh nupui hmu chu ih. Tuna i thil sawi a ka rawn ka rilru a lo awm leh pakhat chu tunah khan thusawm pek kha i rawn sawi ta awt suh tih kha thusawm pek hi i vengte thil pawh a ti thusawm pek hi sawm chauh a ni ta tiraw chu chu i a chhuna zanin a ngaihtuah thin a dan thu chu chhuna zanin a ngaihtuah thin a tia sam ziakah khan chuvang chuan hei inneihnaah pawh hianin kha dan thu kha chhuna zana ngaihtuah te chuanin i Inneihna thianghlim, inneihna tih Kristian chhungkua kha kan zawm chho thei mai dawn a lo ni tih kha ka ngaih ka rawn ngaihtuah chhunzawm. A ni khawp mai, a ni khawp mai chu chu. Tin a dangah lo kai leh tai lah, helai hian kan nupui te hi tunge chei ang? Tunge ti mawi ang? Kan pasal te tunge ti mawi ang? Thenawm te ni dawn lo. Ni dawn lo. Kan nupui pasal te a ni. Thian ka nei a. Champhai ka awm lai khan ka thiannu chu an kan thiannu kan zirpui thin a nia pasal a nei aw thiani chuan aw hetiang te pasal a nei duh ani MA lai a pass sia a pasal chu heti mai hi nia leilet pa a nia a ti a ngawi rawh a ti a ni min pu bik na kan in u lo a thian kan nia sanga hemi ka pasal ka neih ka neih tur ka duh tak a Lalpa mi pek ka nei ania tu pawn min sawi rawh se pawi lo a van ti tha em i ti hian kan kan in enkawl dun anga a thatna ka hria ka thatna a hria a kan in compliment anga a ti ta ani a van dik ve chumi hnuah chuan pheikhawk thar kan bun tir anga fiamthu ti tak deuh hian a ti tak tak ania suit an ha zai mai anga tichuan kan inneih hnu rei lo te ah chuan a tih theih tawk a tiang ka tih theih tawk ka tiang a ka thian te hian han awt khawp ang tian chu kan in enkawl dan ka in chawi mawi dan chuan kan mawi mai ni midang a aw ngai lo lalpan min pek a kha in chawm len in enkawl tawn khan. Chhungkua chu kan lo pumin kan mawi mai ni. Nupa chu min min awt zawk mai ang. Lalpa pekah a chiang a ni chu tiraw ni. Nia chu chiah chu. Kan community kan Mizo te hianin a kan buaina pakhat chu. Nupui hmeltha deuhin tlang pa ti tuai lo deuh niin engtin nge a duh le an intia. Khatiang tih kha kan inching a, nu ah deuh pa ah deuh te chuan thutak a maw an tia, awtna ah khan awhna ah khan an va tlu thin a nih chu. An beng a lo rik chen khan maw. A dik chiah. Ani chuanin chu nu chu mi i thiannu chuan ih Lalpa pek a khah chiang a, chhungkaw hlim tak an din ka beisei. E teh reng mai hlawhtling an an hlim lut. Aw tun hne thleng kan hria hei kum 30 zet a ni tawh a. A chhungkaw awm tak khawtlang ah pawh kha a pasal kha chhung khawtlang parawn mi hlawhtling a ni tlat asin. Ta mai a tira an thian ten a leilet enkawltu mai tia an va hetia an va en en a khat rawh a. Chuanin chuvang chuanin ni e Lalpa min pek a ni tih hi kan pawm hi a ngai a. Kan mahni van Khami point kha lo chhut zawm leh te a dang dangin i helai hian engtin zel ti a ni mi an inneih hnu chuan helai hian pawimawh khawp mai chu a ber zawk em aw ka tia Pathian min pek a ni tih pawm a nia a pahnihna point te te in lo kal ta ila tah hian chhungkua chhungkaw hlawhtling a siam tur chuan a laiah Isua tih chiah kha chhungkaw maicham a tir ber atanga foundation a kha aw chuvangin chhungkaw maicham kan inneih hma chuan kan inhlan a kan duh Pathian hnen kan thlen thin min pe lawm taka pawm enkawl inchawm tawn chutah chuan a hmanraw tha ber chu chhungkaw maicham a ni a dik chiah chuvangin chhungkaw maicham hi Bible ah mi mi entawn tlak tak tak an awm a Zawpa kha tuk tin a hlah lo. Abraham a khualzinna a puanin a kaina pianga a ti hmasak te chu maicham. Maicham na Lalpa hnenah inthawina hlan thin a ni. Bible a khami kan hmuh te kha pa ber kha chhungkaw puithiam an ni nghal zel a ni tiraw? E nia, i sawi dik chiah. Tichuan, chuvangin chhungkaw pa emaw puithiam ber khan chhungkaw maicham hi maicham mai chu mit tur a ni lo tih te pawn min lehkhabu ten lo siam tawh article ten ziak tawh a. Chung hrang hrangah chuan nihna takah chuan chhungkaw maicham kan tih al reng chuan he chhungkua hi hmuhsit awmin leh a harsatna chuan tawk lovang kan ti lo an tawh ni khua pawh an hnehna chang zel ang tih hi a dik a ni. Harsatna leh manganna te lo thleng thin mahsela kan buaina kan thlenna tur kan lungphum Isua Krista ah khan kan tluk luh zel kha chhungkaw hlawhtlin neihna tur pawimawh tak Tin a point dang han sawi leh ta ila a point te te in kan sawi anga ka rilru a lo lang ang ang. Chutah chuan a point dang leh chuan Abrahama hnenah khan Pathianin Abrahama hming kan sawi ta sa sa. Genesis bung 12 chang nih kan en chuan nang malsawmna ngen che. Chuvangin chhungkua hlawhtlinna hi eng eng han aw ka tia luan chhuah nun kan tiang chu. Chuvangin selfish tak mahni hmasial tak hian chhungkua hlawhtling thei lo, malsawm thei lo. Chuan malsawmna luan luan chhuah tirtu hnenah chuan a luang lut ngei thin. Chuan pettu chu tui leh tu chu tih thufing pawh khan tui leh tu chuan amah pawh in le a ni. Chuan nang malsawmna niang che tih a ni leh ta. Chuvangin Chumi nei thei tur chuan engtin nge ni aw ka ti a. Thil lo langsar leh ta chu a point dang leh ah chuan helai hian sawi tur tam tak ka nei a, min zawh tak ah chuan chutah chuan chhungkua family time chhungkua hian tunlai kan chhungkua Christian inchhar si kan hlawhchham ta nam ber chu Thil khawvelah aw kan ngah lutuk a, sum leh pai ah te kan intlan siak a, in leh lo ah te, lehkha thiamna ah te, amah erawh chu a pawimawh ber chu kan chhungkaw tan hun, thil danga hun pe phal sin, khawtlang ah hun kan pe phal, khawtlang ngaih pawimawh loh tur ka ti na ni lo. Chhungkaw tan kan fanau te tan hian hun kan pe phal lo, kan pe tlem lutuk a. Mi fate kan vei zawk a mai tu tur hian khawtlangah mite mite kan vei lutuk a, a hmasa ber tur kan chhungkua hi kan dah hmasak ber loh chuan engtin nge kan chhungkua ah Krista lal thei a? Chuvangin kha kha point dang leh lo ni sela. Tin. Mi thenkhat chuan ka fate hi ka hau ngai lo, ka beng phal lo, vaw ru ka ti lo, ka vaw phal lo an ti thin ka bengah chuan. Amaherawhchu kan Pathian thu nena inkalh lo maw ka tia. Tunlai tunhma Educationist Commission hrang hrang te tunhma deuh Kothari Commission India ramah te chuan chuvain Naupang pawh sikul ah vuak phal lo an ti a, va su ka ti tho. Amaherawh chhungkua ah chuan ro an han rel phain ka hre lo. America society tlak chhiatna te, German leh Europe ram tlak chhamna chu naupang nuin a vuak chuan pa in a ben chuan an faten an nu leh pa kha an su thei tlat mai, an khing thei a, nu leh pa kha tiang tih chu an chawi an thiam lo tlat mai ni. Mahse Indian society ah chuan ziak loh danin ka fate chu ka enkawl tu ni. Chuven naupang thunun tim su tih kha hei hi hmangaih a thunun hian amaherawh chu nu leh pa kan inlungrual tur a ni. Chu chu pawimawh reng a ni. Chhungkua hlawhtling tur chuan naupang enkawl chungchang hian nu leh pa inthurual leh ta phawt ila. Chuvangin a point tam tak a awm ang. A follow up kha nia. Tin, Khawi atangin nge taimak hi zir ang? Chhungkuait kan zir ang, kan vain zir tlang tur kan ni. Chuvangin taimakna hi nu leh pain an fate a naupang tet atangin duat sual Mizo tah chuan naupang hi duat sual a awl a ni kan ti. Mahse hei chu ka pawm lo. Naupang hi kan hmangaih anga an dam an pang a him a nih chuan kan hmang anga an phak tawk hna kan thawh tir ang kan chhawr anga Chu chuan tichuan an lo puitlinna khan taimakna an puitlinpui ang a, chhungkua hlawhtlinna leh zahawmna khan naupangin a lo phur chhuak dawn a ni. Chu chu pawimawh lehin ka hria. Tin, naupangte kan ring tur a nia, rinawmah kan siam, rinngamah kan siam tur a ni. Chuan mawhphurhna kan pe ngam ang. Anmahni a inrin tawkna a rawn siam dawn a ni tawh kan rin khan. Chu chu a pawimawhna chu hei kan fate la tet lai ti khang lang ila entawn tlak ber chu kan ni ka tin a ni lo. Eng pawh ni sila khalai khan lo lang chu kan fate hi pawisa hian kutah kan dah. Kum tam tak kal ta atang khan an kutah bazar na bazar tu an tanga pawisa an hman hi kan zawt tawh lo fel taka tih rawh mawhphurhna kan pe thin a. Chung chu kum engzat vel an ni atang nge in practice? Nakinah ka la sawi zau anga khalai kha aw ani khawp. Chuvangin fate hi ringhlel lovang u ring ang u tih kha ka thupui duh phawt a ni. Rintlak ah kan siam chuan anmahni kan rin chuan rintlak kan siam anga tah chuan anmahni an puitlinna an lo than an pui dawn a ni. Tin thil dang lo sawi leh ta ila naupang hi naupang chhia ah angin kan en rei lutuk Mizo Kristian te hian ti bik teh ang chuan puitling en hian puitling ah en ila puitling chher in chher ila hman in hmang ila an mahni pawn kha mawhphurhna responsibility kan tih leh accountability mawh lakamna leh puitlina nun kha an mahni ah kar lovah khan an lo seng lut anga chhungkaw tan malsawmna an lo ni mai dawn a ni. Chu chu ka rilru a lo lang a nia. Chuvangin naupang te hi a khai khai i fel lo em mai a in thiam si lo keimah ka lo ti leh mai a nu in a ti a pa in lo tih chuan fa ten an tihsual palh kan chan chuan kan kan che sual ang chuan ring ngam ila thiam lo tih leh ngawt thin an tih fel loh palh pawhin e a lehpek chuan hian in ti tha ang i ti thei you can do it you can do it i ti thei i thiam thei ti tlat ila fuih zel ila hau mai lo ila kha kha pawimawh in ka hria chuvangin tichuan a follow up ah khan en chuan Kha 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 nun kha an lifestyle ah nei sela chhungkua maicham te, chhungkua mawhphurhna te, rintlak awm te, rinawmna te ka ti thei ve a ni tih te kha kha khan challenge tunlaiah chona ah neih tir theiin tikhan chhungkaw hlawhtlinna chu keiin ka hria. Amaherawhchu pawimawh ber khaikhawmna deuh chuan i zawhna khan team work a ni. Nu ringawt ni lo, pa ringawt ni lo, fate nu kan vai a, kan tih ho, kan thawh ho nah khan a innghat a ni. In kan sak dawn pawh sawi leh thin ila. A tangkhawm vek alawm, tiraw? Aw a ban leh aw a kalkhang te a liang te aw chokut te a inphuar khawm a inchilh khawm vek loh chuanin a pung thei lo. I tehkhin thu tha khawp mai ka lo. I nichin a i naupang thunun chungchang i vuak leh tih velah khan maw khamlai i ram changkang zawk USA te tih te kan han sawi lai khan ka rilru a lo lut pakhat chu eh Bible ah pawn kan fate kan zilh tur tih kha chu tih kha a awm a. Aw a tiang hmang duh lo chuan a fa huan i ti. Aw a ti ta a ni chuan Lalpa ah chuan a ti tlat mai a ni. Nu leh pa ten kha kha thenkhat ah chuanin advantage la ah la in i an fate nu ka nia lawm i pa ka nia lawm tia engmah thil dik ti mahni in ti chuang si lo an fate chungah khan hleilenna an an neih tir thin ta a ni. Chu chutah tak chuan nu leh pa te nu ni zawng zawng hi i nu nih tling kan ni lo maw pa tlak miah loh hi pa kan lo ni thin a nu ni tlak miah loh nu kan lo ni thin a chuvang chuan nu leh pa tena i kan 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 inkawmna lo ngaithla tu tan pawh i Nu ka ni a, ka fa chu ka vaw thei lo an ti ring a, kan lo chang chawi palh ang tih ka hlau a. Lalpa ah chuan maw Pathian thuin i dik em? I dik zawk a nih chuan i fa chu i vaw thei a, mahse i dik miah zawk loh chuan i fa kha i a pawnga puiin kut i thlak tur a ni lo tih kha kan sawi lang tel ve. Hmangaihna thunun tih ni kha. Chuvangin chastisement with love tiin sap tawng chuan dah thin a. Naupang hmangaihna nena thunun chuan huatna emaw, kuthak hnawihna emaw, khalai leihlinna kha a keng tel lo. An that duh nana siam that nan, mihring siam that nan khaw dur a ngai a ni tih pawh kha a Bible thu tho. Dik chiah. A van nuam ve awt rawh. Tichuanin tunah chuan khan nichin khan i han sawi lang zawk a, i entawn tlak ber kan ni tawn tlak ber kan ni chuang lo na intiah khan tuna ka zawh tur te chu nangmah chhungkaw chungchang tawi te i fate hlutna i pawm dan tih kha kan zawt dawn a ni. Fa fel tak tak mai pathum kan sawi sak lawk anga Pastor Sanga hian a nei a, an an vaiin An duhawm em em a ni a, an zirna te chu kan sawi vek ri kher lo anga mahse an mahni tawkah an line theuhah mi hlawhtling tak an ni veu vek a ni tih kha khan sawi phawt anga tichuanin ih a nin a tul a tih danin a rawn sawi zawm ve leh dawn ni. Aw helai hian ah ti hian ti mai teng fa pathum ka nia kan fate hi Pakhat man in ang lo a ni. An nungchang maw, an emotion aw an psychological build up zawng zawng te, an chakna, an chak lohna an weak weak point leh an strong point a inang lo vek a. Pakhat mah inang lo, pathum nei si a pakhat mah inang lo. Chuvangin ka fate ka pawm dan chu Pathian hnen atanga thil pek a fun hran theuh a ka dawn ah ka pawm. Package a packet hran theuh special vek a ni. Chuvangin Psalm number 27 ah khan fanau te hi Lalpa laka kan rochan a ni. Ril rah te lawmman min pek a ni tih hi ka pawm hmiah mai. Amaherawhchu chu packet pathum a hrang theuh. Thil pek hlu hlu vek hlu hlu chuang hlu lo hlu hlut lohna nei chuang lo. Danglam theuh pathum min pek. Dik chiah tawh. Aw chu chu a nia. Chuvangin Kan fate kan enkawlna hian a sawi zau ta ila. Sawi rawh, sawi rawh. Nu leh pa te hian kan fate hi rul a rawn neih Mizo tawngin a awm a, a hlauhawm khawp mai. Chuvangin vanram thleng ngei tura vanram kan nei. Tirhkoh Paula khan van khua leh tui a lo ti daih tawh kan ni. Chuvangin vanram kan ni date vek an ni tih hian Pathian hnen atanga gift, thil pek hlut ber Lalpan ro atana khawvela hei in leh lo te sum leh pai ram te in hmun te kan neih te lirthei tha tak tak kan neih te hi ro an tling lo ro bible a sawi chu enge ni i ro awmna piang i rilru mang tih pawh hi kan fanau te tho a ni keini ro chuan sum leh pai kha kan va kawk in leh lo an va hausa e Rosum an van ngah e kan tih hian fanau te kan kawh tir lo mahse Bible chuan chu chu a kawh zawk chu fanau te bak hi a kawh kawh tir lo chuvang chuan nu leh pa tam takin ti ve daih teng tihsual kan nei thin in ka hria Mizo society phei chuan fa te hian duat bik duhsak bik. Kan fate an lo hre tlat mai a. Ani chu a pa duat bik a ni a, ani chu a nu duat bik a ni a. A tha lo a ni tawh kha. Hei ber hian enge ni in erna, fate in uatna, khakna a thleng a. Chhungkaw tikehtu in it zingna te a lo piang a fate karah pawh. Tin, Mizorama court case tam ber hi an sawi thin a, ka hre ve lo va, an sawi tih kha. Tah chuan Court case tam ber chu unau intibuai, in leh lo lo ram a inkhing te an ni a zuk ti tlat a. Chuvangin heng te chhungkaw hlawhtling leh Kristian chhungkua chuan awm awm lo tak hi a tam ber an lo ti tlat mai hi a van duai thlak ngawt a ni ka ti. Chuvangin helai hian van khua leh tui ka nia tih te, vanram candidate an ni tih nu leh pa in Favoritism kan tih ah khan bias kan tia eng a ni in rual khai lo taka fa te ah rorelna te emaw duhsak leh sak lo bik fa te hriat thei khawp kan tih lan vaih chuan chhungkaw ti keh chhe tu leh kan fa te future ti chhe vek chu nu leh pa kan ni thei. Aw chu chu nia khami chungchang ah chuan nia kha kha ka han sawi duh. Chuan phawt a ni. Present tha em em vek maw package han tih a dik khawp mai tawh a. Fate duat bik neih mai theihna pali nga nei ta tan chuan pakhat chauh nih kha chuanin pakhat chauh kha hmangaih chu a ni mai ang a. Ih mihring Nu leh pa piangthar ih piangthar nih phawt mai kha a pawimawh ber mai a nih chu tiraw ih Krista neitu nih kha. Krista neitu chuan engtin nge duhsak bik a neih teh teh lul ang. Amah ih Pathian thu ngeiin mi duhsak bik a nei lo tih chiang takin ka hre ta. Tih kha a Bible thu ni tiraw? Pathian rilru a ni, duhsak bik nei lo kha. Dik chiah. I a chang chuanin kan han Pathian a lawmna kan han neih te eng nge maw thil mak keimahni chung a lo thlen chang te hian Pathian hian min hmangaih ta bik viau emaw ni le tihna rilru kha a awm thin ni chu mihring rilru ah hianin i keimah a ka experience tawi te kan sawi ve lawk tur chu mahse han thlir vang vang la sawta mi pawh saw Lalpa siam tho kha lo ni sia Lalpa khan keimah min hmangaih ang tho khan ani saw va hmangaih tih ka hriat chhuah leh khanin ih keimah a chapo na hei min duh bik favoritism a kha a rawn awm tur anga lang thin a kha ih Ti hian hmuh thlakin awm leh thin a ni. Lalpa siam vek kan ni tih kha mite mi eng ang khat vek a ih a mihring pui hmusit chuan a siamtu hmusit a ni tia Bible chuan ti rawh. Chuvang chuanin kan fate ah pawh khanin duhsak bik neih kha a thiang lo bur. Thiang lo aw. Chuvang chuanin ih kan hmangaih theuh tur a ni tawp mai a nih chu maw. Umm. Naupang nungchang chher hun tha ber an han ti leh a, chu chu engtiangin nge ih kan han chhan leh dawn? Nia, Lal naupang enkawl hun tha ber tih hi hei education psychologist te, tin enge ni educationist te, Tin, specialist, guidance specialist te, counsellor te an awm a ni. Chung chu ka ni lo va. Amaherawhchu Bible in min hrilh dan hian Deuteronomy lehkhabua Bible thu bungruk chang sarih chang riat kan en chuan engtik hun pawh hi a tha ber vek. A chhan chu I mut lai te, an mut lai ten, thut lai ten, kal lai ten i zirtir tur a ni ti tlat mai. Chuvain hmanlai kan pi leh pu te khan a ka la hriat reng chu ka pi hian ka pi bulah hian ka mu thin a. Ka pi hian thawnthu min hrilh thin a ni. Mut hmunah hian a chang ka lungmut thluk san a. A mut chhuah tawh pawhin a chang chuan kan lam en chuan ka pi thanthu dang min hrilh leh rawh kan ti a ni. Amaherawhchu zu duty hnu mi ah hian naupang kan kaihhruai enkawlna ah hian mut lai pawh a lo ni tho mai. Thut lai te, kal lai te, kawngin kal lai te pawh la ti. Chuvangin naupang zirtir hun lo lai hi a awm lo va. Chuvangin a sap tawk tak hian every time, any time. Engtik hunah pawh khawi hmunah pawh zirtir hun a in chuvangin thla thlam loh tur a tihna zawk niin ka hria. Chuvang Lalpa naupang zirtirna leh an character nungchang siamna hian. I hmuh phakah dah reng rawh a tihna. Aw, chu tak mai chu a han sawi zau ta ila ti hian keima rilru lo awm chu keimah chuan chu finna nei lo ka nia. Mi sawi te kan hre ve a, mahse theih tawpin amaherawhchu chu ka sawi duh ber chu hei a bik takin Kristian ten Bible kan nei a ni. Bible hi naupang kaihhruai nan i hmang ila, entawn tur nungchang mawi tak tak te kaihhruaina mawi tak tak te hi Lalpa ah chuan nichin a i sawi tak kha hei hmang ila, hei hian chhungkua naupang i zirtir ila. Chuvangin kan Pathian thuin engtin nge tih? Thufingte bung 22 chang ru khan naupang chu kalna awm kawng a zirtir a, a upa hnuin eng a ni kha? A thla an lo vang. Chuvangin kan Pathian thuah hian kan zirtir ang. Hei kan kohhran te chu kan van nei khawp mai hei hi han ti tlang zarh deuh ka duh a, ka han chhawp chhuak a. Hei naupang kaihhruaina lehkhabu kan nei a. Tin, helai hian Kristian chhungkua kan nei bawk a ni. Tin, helai hian Thalaite hnena thuchah. Bible a zirtirna han belh chhahtu tana heng hi handbook a kan neih phawt chuan Adventist Christian chhungkua duhawm tak hi Pathian kaihhruaina zarah kan din ngei ang tih hi a chiangin ka hria. Chuvangin hei hian a Pathian thu a Pathian thu anga kaihhruaina engtik hunah pawh tin chumi kaihhnawihah chuan thil point pali panga han sawi lawk a duh a. Naupang chu kalna awm kawngah a tih rualin engtik hunah pawh nu leh pa te hian fate enkawlna chungchang hi kan taimak ngai ka ti a. Nu leh pa hi naupang te hian Enge ni an ngaihsan ber kan ni. Thenawm pa te thenawm nu te sawtah veng leh lam mi te an star em. Nu leh pa saw saw ka nu leh pa ni se aw. An ti daih chuan nu leh pa kan fail tan e. Chuan min star tur kan fate star tur hian an ngaihsan turin kan awm tur a ni. Kan naupan laia nuihza thla deuh mai chu kan vengah hian pate tak te hi a awm a, a fapa chuan a fapa in a hmuh dan chu ka pan a fel ang chu ka pa hnenah ka sawi ang a ti a ni. Ani chuan a pa kha veng khat pate ber mah ni se, pa sep sel te a ni mah ni se, a pa kha chak ber huai ber a. A hero tawp. A hero tlat. Chuvangin kan pa te kan hero, kan nu te kan heroine he leiah khawvel thilah tisa insual huai a ti lo. Chuvangin entawn tlakah nu leh pa te kan insiam pawh ngai ka hria a. Tin pahnihna ah chuan helai hian ah tuktin ka ti lo deuhin ka hria a, amaherawhchu Hei ka nu khan Sanga lo zam suh in rawngbawlna ah pawh min ti thin ka rawngbawlnu nu pawh khan patling hle kan in tih tawh hnu pawh khan man kum la hei kum thum kal ta leh khan min boral san a kum upa takin kan in biak theih hnuhnun ber ah pawh lal tuk tin in hming lamin ka tawngtai kan la tawngtai ania kan fate mal mal tan hian tuk tin An hming lam hian Jopa ang khan inthawina kan hlan hian an hming kan lam em? A pawimawhin ka hria. Pawimawh lutuk. Chu chu kan thlah thlam lo phawt chuan Lalpan min pui ang tih hi a nia. Tin, hei hawihhawmna te, taimakna te hi nu leh pa in kan zirtir loin thenawm ten min zirtir dawn. Nu leh pa khat in kan zirtir ang chu tiraw? Naupang nungchang siam nan. Chuvangin hemi manners kan tih te, taimakna te hi thufing te bung 12 chang 27 chuan mihring sumhlu chu taimak a ti mi ti a. Amaherawhchu mi chu zirtir tu tunge dang kan ti a. Nu leh pa in keimahni kan thatchhiat chuan fa ten taimak an zir lo ang. Nu leh pan taimak kan zir ang khan fa te pawn. Keimahni atangin va ti ro ti ngai loin kan hruai ang. Kan kai hruai ang. Kan fate phei chu keini an lo zei phei chu keini an lo fel daih ang, an taima daih ang, an hlawhtling daih ang. Chu chu kan hriat ngaiin ka hria a. Chuan tunah hian fa duat sual te, Kan naupan lai fuihna tha lo deuh ka dawn thin chu lehkha zir time ah chuan a kal rai chhuang ang tih. Chuvangin keimah anga thlan saphul kai bak bera hlo thlo tur chuan ka phal lo. Kut dur pheng phunga pawr tak tur chuan ka phal lo an han ti ngawt a. Mahse khami kawng kha hlo thlawh hi hmuhsit loh tur, kut hnathawh hi hmuhsit loh tur. Eng ang officer pawh lo ni se, amaherawhchu chu pawimawh chu an ti te pawh rinawmna leh taihmakna hi nu leh pa in a taka kan zir, eng kawng pawh zawh se, chutah chuan hlawhtlinna leh hmuingilna a awm a ni. Chuvangin eng hna mah hi hmuhsit awm lo, engmah hi thawh hreh nei lo turin naupang hi kan eng a ni train tur a ni kan zirtir tur a ni tin a dang leh ah chuan engtin nge ni niang helai hian kan fate hi an nihna an theih ang tawk hi awm thiam an ngai sawisel mai lo chu chu pawimawh lutuk aw chu chu pawimawh tlat chuvangin a Kan fate mi fate an tluk lo ti tih te naupang tan nuam lo. Aw naupang te chu a siamtu khan kan pianphung kan san kan sei kan chak zawng pawh min siam danglam vek a, mi bik theuh ah min siam a ni tih hriat a, an phak tawk an theih tawk kha appreciate lawm thiam ila inchawimawi thiam ila chu chu naupang zirtirna kawngah chuan a niin ka hria. Chuvangin a dang leh khami ngaihhnawihah khan naupang zirtir leh enkawlna kan tih khan zirtirtu kan thlan te hian Mizoramah hian corruption a ti tam a, Mizoramah hian suahsualna a ti tam a, Mizoramah hian sualna lo punluna chhan hi hei a ni thei nge maw ka ti hial a, chu chu nge kan tih. Fanaute Lalpa laka kan rochan tih kan chhiar si a, engati nge kum pawn tlin hmain ka tawngtu huat thu suah? Tute emaw kutah nau awm kan la a maw? Kha mite kutah kan sei len tir khan Pathian hmaah hian thiamthu kan sawi thei ang em? Tin, a then chuan kum an lo tling a, sikul kal ruat a tawk an e kum thum, kum li lek, kum nga lekah. ABC thiam te kha hmanhmawh viau mai a tiraw? Nia, khatah khan enge kan tih tir eng dang a ni lo. Nau awm kan lak bakah enge ni khan pre-school ah kan kal tir a, ipte ak zo leh zo lovin a thu lem. Tin, a dang leh ah chuan mi tam tak chuan hostel ah kan dah hma lutuk. Hostel a dahna hi enge ni? An nungchang, thil dang zawng an nungchang a pawimawh zawk. Chuvai naupang chu a kalna tur kawng kal a zirtir hmain ipte ka ah tir mai a. Ka tir liam mai chuan a hlawhchham sa. Chuvang chuan khang te kha ngaihtuahna hian thun ta ila. Zirna in hmasa ber inchhung tih kha. Aw, chuvang chuan Helai hian kan sum hlu bera Pathian min pek hi tu kun nge kan dah? Hostel warden kha keimahnia Pathian hnena hruaitu tur leh puitlin leh nungchang tha chherna kawngah nau awma kan lak khita mi leh khuta mi leh sawta mi te kha engmah a lawr pawh pass lo hmanlai tawng takin pawl nga pawh pass em lo keini ti ta ila a tlangpuiin Matric pass chin chung lam tuten min lo ngai sual lo sela. Si in keini aian hniam leh chhawng kan fanau te enkawltu tan nileng leng ni khaw en chhung zawng kan hmuh lo kan fate lo enkawl a lo kuang kuah tan keini aiin an hma ngai angem? Keini ai aiin nungchang tha zirtir tha angem? Tih hi inzawh nawk ngai chutiang chu ni lo selang chuan chuvangin Aizawl veng pakhatah chuan kan lenna chuan mi pakhat in a sawi a, mahni chu an fa an fapa a hau a, an awmpui nu hnenah a tlan phei a kuah ta tlat mai min chhan rawh min chhan rawh ti ta zawk a ti. Aw khatiang kha kan tamin ka ring. Chuvangin heng hian chuan kan Pathian thu chuan mawhphur dem ni pek angin mahni experience han sawi ta ila. Lalpa fanau min pet ngai nih chuan tiin hei hi ka sawi zen zen lo. Ka fate chu kum 18 an ni emaw pawl 12 an zawh hma loh chuan ka hmuh phak loh ah sikul an kal lo ka ti. Ka unaute ngei pawh hian Pune te, ATS ah te, Shillong ah te i fate hi sikul lo kal tir ve rawh an ti thin. Mahse kan awmna in a zir ti maiin Aizawl ah te rawngbawlin kan lo awm chhunzawm zel a. Pawl 12 an zawh thleng hian ka hmuh phak ah zan ka ka in leh lo atangin pawl 12 thleng an zo vek. Chutah chuan kum 18 ni ta puitling thawk khan mahni a chhia leh tha hria thliar hrang thiam a in enkawl thei an nih hnen chuan Pathianin chu chu ti hlawhtling thei turin ka dil tlat avangin mi pe ka ngai. Chuvangin enge ni kan priority kan kan ngaih pawimawh ber. Pawimawh hmasak ber. Nungchang aia pawimawh a awm lo va. Vana kan seng thei awm chu chu nungchang chiah. Hetai zawhna ni chin a kan kalsan ta. Kha kha. In mo chu a hmel tha em tih nge in a sakhaw mi em tih hetah Krista neitu ni em tih khan a inthlung zawm char char a ni tiraw? A ni thei tho ang chu. Awle kha kha khami i zawhna chhanna chu a rei lutuk loh nan ni mai sela. Chuvangin kha kha keimah ah chuan thil dang pakhat kan be leh lawk. A bik takin Kristian chhungkaw tam tak, a bik takin Adventist te ah kan tihsual lian ber ni ka hriat a awm a. Hei hi min vawiinah an ti ve anih pawhin sim nghal se a hman sawn ang tih ka nei a ni. Chu tak mai chu entir nana commitment ka nei pahnihna ka experience keimahin a practical a chhungkua Pathian zar kan tih. Hei hi entawn tlak ni sawn entawn ve sela entawn tlak vek a nih loh chuan a ai tha pawn hria ang. Amaherawhchu hei hi ni kan kan fate hi a nu emaw keimah emaw tel lo hian An riak bo tur, an riak hrang tur a ni lo. Pawimawh hle mai. Tin, a pi te emaw, in-laws te emaw, chhungkua unau te, relatives, in-laws tih hian sap tawng tunlai kan hre vek a, te inah pawh hian Kan rem tihna lo leh kalpuitu emaw an nih loh chuan lo haw leh ru ka ti a. Chhun eng chu ni lo an riah ka phal lo. A bik takin keini Adventist te phei chu inkaihhruaina bik nei kan ni a. Tah chuan an riah hran ka phal lo va, an nu emaw tel lo emaw ke ka tel lo chuan an la puitlin hma khan chu kum sawm leh eng emaw an thlen hma chuan ka phal lo. Rem ka ti lo bur mai ni. Enge a pi leh pu lawm, an unau te lawm, a dik. Amaherawhchu ei chu a tha lo. In chhung atang kal hran a bik takin Adventist te kan ni a. Adventist Christian te phei chu Bible zirtir angin thiang leh thiang lo te tih tur leh tur lo inzirtir doctrine a nei kan ni. Chuvangin an vawi khat temna, an vawi khat tihchhinna, thlemna an tawnna hmasa ber chu in-laws hmangaih ang taka duhsaktute, an cousin brother te, cousins te, maw, an niece, nephew te, khang kha suahsualna an zirna hmasa ber, thlemtu hmasa ber, a pawi lo tirah tun chauh titu hmasa ber an ni. Chuvangin heng hi suahsualna an zirna leh kawngti nu leh pa in kan phal loh an zirna hmasa ber chu kha kha nih vangin hei ka phal miah lo va. Chuvangin kan tel kan reh an puitlin deuh chinah chuan nichin ka sawi ang khan a hmasa ang chiah khan ka phal lo a an riak ngai tum an riak ngai lo. Pawimawh lutuk tuna i sawi kha India ramah pawh hianin riah bo chungchang kan sawi ta mahse tuna kan han belh zawk duh a chu India ramah hianin hei Hmeichhe naupang khuaikhem chungchang te, naupang, mipa naupang khuaikhem chungchang te hi a crime tam ber an han chhui chhuahna ah chuan zirbing mite chuan an chhungte tuna i sawi ang chiah khan an an pute te, an pate te, an nutei te maw khang kha a ni zel a khawihtute kha maw a tam zawk a chu. Hetah khawlai an va chhuahna park ah a tum awm misual an va tawng fuh chu a awm na meuh mai awm chu. Mahse, a tam ber chu tuna kan sawi ang khanin an chhungte ina an va riah chhuahna hmunah te thil thleng kha maw, khang te maw an chenpui tute ih an thisen zawm ni si, zawm chiah si ih Ka sawi awmzia chu nu leh pa ni si lo maw nutei te pate te ih an pu te aw khang ho te khan in aw an lo khawih che thin chu chu pawimawh lutuk naupang. I han sawi belh chu ka lawm khawp mai. Khang thleng thleng khan a thleng. Chuan Adventist bik te ka tih bakah chuan khang kha avangin an himna ber chu enge ni? Family Dik chiah. Kan chhungkua ni. Tuna khami khami ah khami riah i phal loh na tlat khan khang thil lak atang khan a chhan him dawn a ni. Aw a hum vek. Aw a hum dawn. A dang han sawi leh lawk ila. Aw. Khami hrul khami lo deuh hlek khan. Naupang te hi engtik hun atangin nge rinawmna leh Pathian rinna leh heng hi kan zirtir ang tih khan let leh lawk a duh a. Naupang te hi entir nana eng nge ni rinna leh rinawmna thil phalna Pathian ṭihna kan zirtir hun engtik nge ni ang ka ti a naupan lai a ni an naupan lutuk ti suh tih ni tlat a ni mite lo hriat ve mai mai te min kawm takah chuan han sawi pe leh tur zawk a ni a kan fate hi duat tun ngah khawp mai a naupan laiin an u leh nau te an in-laws te tin an pate te an papuia te pi leh pu te hei uai uai man an ti thin hi cheng saw an lo pe mai thin aw an la mai an pe tlat a a then sawmhnih an pe a then sawmnga an pe a ni amaherawhchu inchhunga ka kan kaihhruaina nu leh pa in kan kaihhruaina ah chuan sawma pakhat an pek phawt loh chuan Engmah an hmang tur a ni lo tih. A va tha em aw. Aw, naupang te sikul an kal hma atang kan zirtir a. Vawiin in ka fapa te ber chu kum zat sawi lo ila. Pawh hian hmannia in salai kan nia thir chhiat hnuai a tam tawh lutuk a ni. A la chhunzawm zat. Vaipa in thir si a awm em, thir si a awm em a tia cheng za thum man a hral a ni. A farnu ten eh i hausa bawk a an ti an fiam a ni. Umm, engemaw lei rawh tih ah 11 ka la pe lo. Aw, a va han fel em. Kha kha an than len pui. Chuvain systematic giving, Pathian laka rinawmna leh sum leh pai rinawmna hi a hmasa ber a. Chuvangin hlawh an neih chinah pawh an faten a hmasa ber chu hei a nu hnenah hlawh ka han la a, avang chu office lama cut loh chi tam tak a awm a. Eng eng emaw a hei ka 11 an ti hmasa engmah an lei ngai lo. A pawimawh lutuk chu. Aw chuvangin hemi hi heta tanga an zir chuan engtik atanga zir chuan naupang an than len pui tur a ni. Aw khalai te kha kan belh duh a chuvangin Khami ah khan nia sawi bel dui nei mai thei a. Amaherawhchu chu dang kan sawi leh nga. Khatah khan thil dang pakhat leh chu nu leh pa ten naupang kan tiu tur kan zir an than len pui tur character kan sawi ta sa sa. Tah chuan nu leh pa te hian kan fa te bulah hian an naupan lai leh lek phei chuan a bik takin kohhran Kohhrana thil eng emaw lo awm ve thin te emaw, kohhran hruaitu te emaw, upa te, pastor leh rawngbawltu te chanchin tha lo lampang te sawi hnual zawng leh rel zawng hian inchhungkhurah hian naupang beng hriatah kan sawi tur a ni lo va, kan ngaihtuah ni pawn sawi chhuah loh law law tha zawk. Chuan kohhran hi an zah anga Kohhran rawngbawltute an zah anga local church ah pawh rawngbawltute zahna leh ngaihsana hian than lenpui loh ve leh chuan Satan an a nei nghal ang. A dik lutuk chu chu a van tha tak em. Chutiang bawkin school ah an zirtirtute pawh. Aw a dik aw a dang pawh tam ang belh tur tur aw an belh. An an zirtirtute kha an thiam lo amaw Tihsual palh te an nei ve thin a, an miss chu va thiam lo e tih kha kan sawi ri tur a ni lo an bulah hian ka tia maw ka tih ve thin dan chu mai bakah khan kan sawi ve. Chuan thil tuna i sawi i naupang an chhungten pawisa an pe tih kha ka lo tih ngai miah lo ania i ka lawm khawp mai kha ka han fin phah duak duak mai ka han inkawm chu kei kei pawh ka fate hi duattu an nei ve i neuh neuh a an nu te ho te i a pa te ho te an dawn chang hianin. Hman chang chu an nei a, dah that kan dah that pui bawk a. Mahse sawma pakhat chu an pawisa dawn atang chuan ka lo pek tir ngai lo i ka hre tawh ang a lawmawm khawp mai chu chu an thil dawn khami atang khan sawma pakhat hi in pe ve thei tih ka haw ve leh ka hrilh dawn a ni ka fate chu. An pek an dah hran hnuah biakinn a thlen mai maw an dah hran hnuah nu leh pa hnen hei ka nu an ti an dah hran hnuah chuan hmang mah se Ni e. An than nen pui tawh. A hlu lutuk chu chu an nachang ka lo hre miah lo chu lai takah chuanin i kan naupan lai deuh kan tleirawl lai chuan hei i kan kan thawh chhuah ve hmasak chu i tuna rim te tih ang deuh khan thir chhia te chu kan hralh ta keini pawn chu mai bakah scholarship te kan lo dawng ta khang kha chuanin pek ve tur a ni awm ang tih ngaihna chu keimah chuan ka va nei a mahse gift kan dawn kan chhungten pek atang khan nachang ka lo hre ngai lo. A tha khawp mai nu leh pa dang te pawhin an an hlawkpui viau ka ring a ni ti ve ringawt a keimah kan englo avangin thil dang dangah te pawh a a lawmawm mang i aw vawiin kan inkawm chu tichuanin umm kan zawhna a lehpek atan chuanin tuna kan sawi zawng zawng ah te pawh khan a tel vek thovin ka ring a kan tuna kan zawh lehna hi ih chhungkaw hlawhtling i tehna a ti ta a ni chu chu. Hei hi a har khawp mai a. Chhungkaw hlawhtling engtin nge kan teh ang? Amaherawhchu keima lo hmuh thiam dan leh mi sawi atang ka lo pawm dan ti mai zawkin a tha awm e. Tihian tawi tein chhungkaw hlawhtling hi in leh lo an neih te, an hausak leh retheih te emaw an hna an dinhmun Mite pawn min lo teh ruk deuh dan nia ka hriat pawi em em ka ka pawm miah loh chu. President a nia Secretary a nia tih laiah Pastor lai a nia tih kha an ni lo. Khang kha chu tehna tlak a tling lo pakhat mah. Chuan chhungkua hlawhtling Krista tehna tura teh a hlawhtling ber chu. Hmangaihna in ro a relna inchhung. Tin chhungkua chaw ei ho va hlim taka ti kher ang, hlim taka chaw in ho a, thenkhat chuan chaw ei dawhkan hi inhauhna leh inzilh nan an hmang thin, a hmun a ni lo. Hlim taka chaw ei ho thin a, tawngtai ho va, infiam ho thin. Chhungkua hi chhungkua hlawhtlingah ka ngai a. Ropui hle mai. Tin a dang leh ah chuan chhungkua hlim leh lawmna maw lungngaihna harsatna manganna thinlung taka enge in share thei aw in tawngpui thei chhungkua hi chhungkua hlawhtling ah ka ngai a tin chhungkua an nihna ang tawk tawk a maw lawm lungawi lungawina kha aw hei hi ka rilru awmna chu tun hma poem Miller of the Day poem ah khan a lang a chhungkaw hlim ber khawvela kei ni ai chhungkaw hlim an awm lo kan nitin ei khawp ka hlawh a maw tuman min awt a tumah ka awt bik lo. Mite aw lo tih kha a kawi lampangin la lo ila. Ka hrethiam. A chhungkua leh a dinhmun in a tawk kha Pathian Pathianin chhungkaw tana a tihsak tawk a, a lawm thiam a, lungawi kha mi kha ai chhungkaw hlawhtling A lungawina kha a ngaithlatu pawh khan a va awt ta chat kha ni ta zara. I owe nobody, nobody owes me and I envy nobody, nobody envies me. Maw? Chuvangin khalai khan a lu a chhang chhang hertu di lui kama chhang hertu khan a lukhum chhang phut hian tih pawh theng thung kha khalai ram lal lal lukhum aiin a ropui zawk a ti ta hial a ni. Kha khan ka rilru hi hneh thin a kha kha ka thinlung min kaihruai tawh a ni ka hmang fo thin chu chu hman tlak niin ka ring a. Khami book ah khan a tira ka tih khan tih ngheh nan chhungkua where Jesus take the wheel ka ti a ni. Kan chhungkua driver atana Isua kan hmanna chhungkua aia chhungkua hlawhtling leh it awm hian ka hre lo. Nu berin an nu ber thu thu hi ni mai pa ber thu thu ni mai. An an fate hi tu an ngam tawh lo an fate tih ang ang a ni mai. An fate ber hi a thu ber tih ang chi deuh ni loin. Where Jesus take the wheel. Isuan chhungkua a khalh a, driver a tanna hi. Tih kha ni berin ka hria. Chuvangin khang dang te kha chu tehkhawng a tlingin ka hre lo. A van tha em chhungkaw hlawhtling tehna chu chhungkaw hlawhtling tehna chu rosum leh pai leh hna neih that te a ni lova. Chhungkua lungrual taka chaw ei khawm theih a va han ho si em ti rawh u maw? Chhungkaw hlawhtling chu vanram chabi nei tur hian harsa lutuk a kan ngaih thin kha. Chutiang chiah chuanin a lo awlsam lai thu te kan han ngaithla a ih rawngbawltute hnen atang ten. Mahse chutiang bawk chuanin chhungkaw hlawhtling tu pumah hian anmahni chhungkua hi ih dik taka han insawi dawn chuan chhungkaw hlawhtling ka nih inti duh hi chu an tam kher bikin ka ring lo mahse simple maw deuh si lo ni reng sia a va han tha em tiraw chuvang chuanin Aw khami hrul khan tunlai te chuan hlim taka chaw ei ho tih khan aw harsa sin chhungkaw tam ber hian breakfast hi ei ho lo kan tam e aw a har lutuk a har lutuk tho hman lo an tam tiraw ni e. A then chu kaihthawh lui a, tum chunga chawi lo kan khi kan tam tawh zawk a ni. Chuvang chuan te khan awm rei rei lo. Chuvangin an hlawhtling ka ti lo. Aw sawi bel tur tawh. Chinah heta kan sawi chuan chan tawk lungawina zel te maw khang kha a lo ni reng si ni tih kha kan han inhmu fiah tawn zel a, a lawmawm hle a ni. Tichuan kan zawhna A lehpek atan chuan pasarihna zawhna pasarihna lai kan lo thleng chho tawh a, tichuanin hnathawh jobs maw kan hnachelh khatiang te ih nihna degrees ih kan neih kan zirna hlawhtlinna te in leh lo sum leh pai dinhmun leh ah chhungkaw hlawhtling khang te kha engtin nge chhungkaw hlawhtling ih khang ni chiah kan inzawt tawh a tichuanin ih khang chhungkaw hlawhtling tia kan khawvel in a kan thlir dan chu tuna kan sawi zawng zawng kha mi hna tha tak a neih chuanin a kalpui chu in leh lo tha tak a kalpui dawn a maw sum leh pai a nei dawn a tiang chuanin khang kha enge a inlei chinna tikha a insawi chho leh dawn ang hmiang. Aw helai hian nia kha kha sawi tur a tam mah mahse tawi tawiin sawi tum ta ila. Hei, mi tam takin chhungkaw hlawhtling leh chhungkaw ropui kan tehna chu khang kha a ni meuh mai. Amaherawhchu, khang kha chhungkaw hlawhtling, chhungkua hlawhtling nena inlaichinna hi a nei tak meuh em? Inlaichinna a nei khawvel thilah chuan a lo nei mahna. Amaherawhchu khang kha chhungkaw hlawhtling leh awm a ni tlat lo. Chuvang chuan hei hi kan rilrua kan ngaihtuahna lo awm sela ka duh chu. Ahh i thei chin tawk i tihtur chin tawk tih la a chungah chuan Pathian a chuang mai ang chu tia Pathian innghahna hi ni ber ang kha Pathian innghat te a awm leh hlawhtling hi awmin ka hre lo a. Chuvangin kan Pathian thu chuan. Chung chu lungkham suh u a ti a. Enge ka ei ang, enge ka in ang, enge ka silin ka fen ang. Chuvangin kan hmel chungchang emaw engmah lungkham sawt lova sawt sawhlawt lova lungkham luat avang hi mi tam tak chuan stress leh depression tin khawvel ninna mahni pawh inninna an nei a, hrisel lohna leh dam rei lohna an tlak fo thin. Mahse chu chu a nih rualin kan hriat ngei chu a inlaichinna nih rualin ka rilru lo awm chu Pathianin kan mamawh tih hriat sarin min pek belh chhah tur avang hian khawvelah hian ropuina te hlawhtlin hi kan tehna tehkhawm a yardstick hi Kan lo eng nge ni bel sual thin. Ni e tiraw kan hmuh theih ah khan. Aw kan hmuh theih a kan kan hriat theih kan khawih theih ah hi kan lo bel mai thin a ni lo. Lalpa malsawmna kan tih te pawh hian. Aw Dahsani kha kha chu chuvangin Mathai bungruk tlang 33 kha in pa vana min an in mamawh a hria a tih hnu chiah khan a ram leh a felna zawng hmasa zawk ru. Enge kan priority kan dah hmasa. Chung zawng zawng in mamawh chu a pek kan mamawh tawkin min pe mai dawn min pek belh chah. Pek belh chah zawk dawn a ni tira. Ti aw helai hian ka rilru a lo lang pakhat Bible chang a awm a. Kha kha han chhiar lawk ka duh a. Psalm number 37 na ah hian. Psalm number 37 na hian ti hian kan hmu a. Ah hei hi ringtute tan chuan Chang thum chah leh chang liah hian Lalpa chu ring la thil tha ti rawh. He ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duh zawng te chu a peng che. Chang ngahna i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la amah chu ring la amahna ti vek ang. Chuvangin eng nge maw kan lo tih ve vak vak kan lo worry a mut mu thei reng nei chuan chu ka ka itu ka rilru hah lutuk a ka tal ka tal zan khuat tlai var thak tih te hi Lalpa a innghat tan chuan chuvangin kan thupui ber chu eng nge ni Lal Pathian a innghat tih kha a ni. Chuvangin ropuina Pathian a innghat te aia eng nge lungphum nei tha in awm lo ang. Awm lo. Chuvangin trust kan tia faith leh belief a ni lo a ni aw. Trust Pathian leh Pathian inngah ngam tak tak na hi. Chuvangin rohlu leh a tehkhawk nei kan neih theih mihringin Pathian min pek phal neih theih ropui ber chu Pathian a inngah na rinna hi. Trust in God. A ni. Chuvang chuan Davida Davida tawngtai na a testimony hi tah khan han ti ril a, hei hi pawimawh in ka hria, vawiinah hian ka innghat tawk lo thin a, chang 25 Psalm number 37 khan naupang ka lo ni tawh tunah tar ka lo ni ta a. Nimahsela mi fel chu kalsan a awm ka hmu ngai lo va, a thlah te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo. Nilengin mi a khawngaih a, a puk tir thin, a thlah te pawh an eng thawl thin. Hei hi lawm. Chuvangin chhungkua Kristian chhungkua hlawhtling, mihring ropuina te, hlawhtlinna te, a tehna hi chu a tla vek. Khang kha Lalpan kan nei a phal. Khawchhak fate zinga mi nei nung ber Abrahama te, Jopa te pawh kha an hun lai chuan lal lal princess a ti. Chuvain lal engemaw zat tang rual pawh ngam khawpa chhungkaw sipai nei thei khawp Abrahama te kha aw an nia. Mahse kha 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 Pathian ṭihtu nei tur hmasa nei te ni Lalpan a pek belh chhah khan a chawi mawi mai ni. Kha kha vawiinah hian eng nge ringtu kan ni Kristian kan nia. Vawiinah kan politics te sawi chak awm i tih kha mahse ka sawi chak vak hre lo kei chuan corruption te a to bul fuh tawh lo chu a to bulah hian tan tha ila a dang chu len hnawk siam thiam in an khai a fel chheu an tiang deuh hlek hian a khai fel na chu chhungkua atang family tang kan tan lo chuan fel ngai lo fel ngai lo wang tra i tunah khanin ni e kan han zawhna khanin chhungkaw hlawhtling in laichinna kha enge kan han sawi zar zar ta hnathawh te sum leh pai te Ka rilru a i sawi lai i tuna Abrahama te i lo sawi lan hma khan ka rilru lo awm chiah tho a ni Abrahama te kha. Abrahama te Abrahama pawh kha an awmna ram atang khan Ur atang khan Lalpan chhuak rawh a tia a kal tawp mai ni tur ram tiam pan khan. Rinna in. Aw rinna in a kal tawp mai a. Chuan a tawpah chuan eng nge a pek chu heng zawng zawng hi a pe a nih chu. Chuvang chuanin keini pawh hetah kan bul tana kan number one na kan inchhanna kha eng nge kan inchhanna chu A lungphumah Krista zel kha la ni chho a nih chu Ni vek e, ni vek e. Chu. Chuvangin aw kan phak tawk thil pakhat testimony le hei Davida testimony na kan testimony kan sawi lawk nge aw. Aw aw aw. Kan in nei hnu lawk hian fa pakhat kan nei dawn tih hian transfer ka nia. Champhai ah sawn ka tia sikul thar din turin. Chutah chuan Kan pem a, taxi ah kan pem bungrua nen taxi ah kan leng vek. Kan nau Pu Biakzama hian ah tun sorkar hna la thawk lo a, college a la kal a. Chu chuan a taxi hian min hruai a, Champhai ah kan pem min hruai a, kan leng vek. Amaherawhchu vawiinah hian Pathianin hei kum sawm ah khat atanga kum 35 deuh thaw ah kum 30 zet i teteng nga chu la ni lo kum 30 A lo liam hnuin Lalpan vawiin mi pek belh chak ngaihtuah hian kan nupa pawh kan sawi ber chu aw Lalpa that zia hi aw kan dream phak lo in leh lo kan dream phak lo engkim min pe Lalpa chu fakin awm rawh se kan ti mawlh mawlh mai ni. Amen. Ente taxi engzat in nge phurh ngai tawh ang tunah chuan. Eh, ka hre lo le. Taxi engzat nge in hire ngai tawh ang aw tih a ni ta hial a nih chu. Chung zawng zawng chu a pek belh chah ang cheu tih kha pe ta vek zawk a nih chu maw tunah chuan ram leh felna zawng hmasak kha. Aw, keini a pek tam Abrahama te anga pek tam pawh an awm ang. Mahse kan kha awt suh tih bawk kha. Aw, chutah bawk chuan. Chu kan sawi takah chuanin chung zawng zawng chu tunah hian kan dawng lo a nih pawhin i malsawmna dawn ang kha i Kan va dawng kher lo. Aw kan va dawng kher lo thei. Malsawmna kan tih ah kha tunah khan kan han in ih ngaithla ten kan lo ih ngaihtuah kan ngaihtuahna kha ih Lalpa rawngbawltu chu ih lei malsawmna pawh a dawng ngei ngei tur a ni tih zawng kan sawi tihna a ni lo va. Chuvang chuan khang ang kha kan chungah lo thleng lo a nih pawhin ih Thil chiang ber chu enge van khua leh tui nihna kha ni. Ni chiah e. Aw, chu chu. Chu tak chu lo. Chuvain vawiin hian kei hi ka kawm chak pa an pek zat hi min pe sela. Aw. Pettu phal taka min pettu chuan hei hi chuan nei chuan ani hi chu a tluang a setana bel chhung sa ni mai. Ti pawh min hre daih mai thei. Kha vang min pe lo pawh ni mai thei. Hrethiam ngai. Ni e. A tawi te in kha kha kan bel duh zawk. Tichuanin i Zawhna ih a dawt leh lut chho leh mai lang. Umm nu leh pa te mawhphurhna pawimawh bik a tih te a han. Aw pawimawh bik tih hi aw ka pawimawh bik ah chuan pawimawh bik ah hian point te tak te te pahnihin han sawi kan tum ang a. Nu leh pa te kan in. Kan in leh lo, kan tu leh fate tana a nawm leh nawm loa siamtu chu Pathian a nih bakah mihring takin nu leh pa kan ni. Chuvangin kan fate hian khawvel hmun zawng zawnga kan in hi nuam ka ti ber. An zin nikhua pawn aw Kan inthlen ka va nghak hlel em? An tih ngawih ngawihna khawpa siam tura chona hi ka pe dawn hi nu leh pa. Vawiin kan faten hmun dangah te chawina hmun atan khawi cafe emaw, khawi restaurant emaw, khawi hotel emaw, khawi khawi emaw, picnic spot emaw an ngai an sawi vul chuk a la nih chuan kan choka kan bai leh kan neih kan ei tawk thei tawk kan nu leh pa in kan siam kha an rilru la tuan ngaih ber an tui tih ber a nih loh chuan nu leh pa kan en fel angai chuvangin kan in hi Thlarau Thianghlim leh angel ten an lo len luh fo na tlak a siam tur hian nu leh pa kan hmangaih kan pawimawh. Nu leh pa hi a bul tumtu pa kha chhungkaw pui thiam kan ni. Chuvangin Abrahama'n van tirh rute mikhual a chuan ringtu lo kal hmasa tam tak te van tirh koh mikhual khan awm thluah a ni. Chuan vawiinah hian a dang chuang lo. Chutiang khawpa hma la tur chuan nu leh pa te hi chhungkaw hlawhtling leh chhungkaw awhawm siam tur hian kan va pawimawh em. Pawimawh em i. Keimah ngei pawn siam thatna tur kan han inkawmna atang khanin ka ngah tawh hle mai a, ka hlawkpui tawh khawp mai. Tichuan fate mawhphurhna pawimawh i tih te. An han ti leh a. Fate mawhphurhna. Ah fate hi chuan vawiinah hian an puitling a ni emaw ni lo emaw? Chhungkua chu nu leh pa in kan siam tur a ni tih kan pawimawhna chu kan hre tawh a. Tin, Pathian kan ṭih phawt chuan faten ah khawvel in a pek ang ni lo. Chhungkua in kan pek theih tawk fate engkimah education engkimah Pathian ṭih chung chuan a pek belh chak an min supplement min pek belh dawn ring ngam ila min pe bawk ang. Amaherawhchu khawvel ropuina nena kan khaikhin fo hian kan awhna sualah kan tlu a, kan duh kan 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 khawih loh tur kan tih loh tur Rawngbawltu na ti miah lo tur thangah Setana min phi awk fo. Chu chu awt suh tih kha min vengtu tan kan hmang tlat anga dan sawm a awm bawk a. Naupang te pawn chutiang bawkin chuvain Exodus bung 20 chang 12 chuan i nu leh pa chawimawi rawh. Nu leh pa hi an thil tih an nungchang leh he khawvel tak pawha zirna ah te engkimah rawngbawlna te an hlawhtlinna hi nu leh pa an chawimawi nei tih an hriat ka duh. Chu chu fa te a naupang chuan nu leh pa thu awih an ti ang. FSC bungruk ah khan Lalpa ah chuan chang khat atang chang thum in nu leh pa te thu awih rawh u chu chu Thu dik a ni. Pahnihna, thupek tiam nei hmasa ber a ni. Pathumna, a tha. Palihna, lei a i dam rei ang. Chuvangin Lalpa ah chuan nu leh pa te thu aia awi tur tam tak chuan thian te thu an awi zawk, zirtir te thu te an awi zawk, awi lo tur ka ti lo a tha chinah chuan mahse A ber Lalpan min chah a ber chu Lalpa chuan nu leh pa te. Lalpa ah chuan tih khan. Chuvain hei hi takhan ka duh tawk mai anga a bakah chuan naupang te kan zirtir tur an awm a mahse chu chuan hemi i zawhna chu ka chhang emaw ka hrelo ka chhan chin chu ni mai sela kan sawi nawn leng a naupang te hian Nu leh pa an chawi mawi tur a ni. Kawng engkimin. Entir nana ah kan hre theuh a, khawtuala thlekawi leh engmah ti lo a bal tak tawp hnawk tak leh tia khawtlang tana hnawk leh mi mit timim thei zawnga kan fate awm hian min chawi mawi lo tih kha kan hre vek. Amaherawhchu chawi mawi lam kan nih chuan min chawi mawina kha chu Ka nu i va fel em, ka pa i va fel, ka pa hi chu hmel tha ni, ka nu hi chu fel em tih a ni lo. Kan kan nungchang, kan character, kan nungchang leh kan rawngbawlna in nu leh pa kan chawimawi. Chu chu a pawimawh a. Chuvangin Lalpa ah chuan ni zel rawh se. Kristian chhungkaw hlawhtling nei turin Enge tih kha kan inkawmna kha a ni a. Kristian chhungkua hlawhtling kan neih dawn chuan vawiina kan inkawmna zawhna hrang hrang point sawm maw kan in zawh te atang leh sawi zauna atang te kan han ih a tuam a tir atanga a tawpna thlengin a bulpui ber chu Isua. A laiah. A laiah Isua, Isua i nei tawh em? Maw i driver ah Isua hmang rawh tih kha a ni phawt mai a nih chu. Vawiinah hun tha tak mai Pu Sanga'n min pe a, kan lawm em em a, beiseina aw kal tangin lawmthu kan sawi a ni. Kei pawh ka lawm khawp mai, hun tha tak mai min pe a hei. Hun tha tak mai ngaihdan han sawi theihna hun te min pek a lawm khawp mai ka lawm e. Thirtu zawng zawng te zavaiin ang tha ule.